Tunah hian KTP thlam hawnna kan leader in a nei dawn a tunah hian an buaipui mek a ni hei KTP KTP thlam an hawng dawn a ni. Tunah hian hawng dawn ni an ni hi enge thu chham te i nei dawn em aw thu sawi phawt dawn a. Kan leader in a thla muan tur hi nuai zaman a u nia chu chu KTP thla a ni. Thu chhan tur pawh nei dawn chu sawi tur pawh kut kan veng dawn nia. Aw le hei engemaw zat thlam kan neih tawh loh hnuah lo kan neih tawh loh hnuah vawiin nia kum 2022 KTP thlam chu lawm takin ka hawng e. A chat thei lo. A mal te te ngai tlat. Lo lut ro ti kha. Chhung lam leh pawn lam atangin kan la ve vek a. Tunah hian lehlam kha leader in a hawng tunah hian assistant leader in hawng leh a tlem ta. Ladies and gentlemen, hei KTP tena hrangkhat liam teh meuh mai lo nei tawh lo va, hian a hawnna kan nei dawn a ni. KTP lawm takin ka hi lawm takin ka hawng e. A chhung te rawn la la a chhung te hi hei chhung tawp ah eng emaw a tha dawn nia in hmel bawk sia no sarwan no Vanglai hun hman nan kei zawng ka thlang KGP ngei hi a iang zo awm lo kei ka tan chuan duhsam kimna ber a lo ni. Lo tel ve u tha lai te u dam lai pial ral chenna atan chuan KGP a tha ber.